Kha chen i tan rinawm takin ka lo nghak che mahse ka rin phak loh rengin kan vang khawpui lamang i lo let leh ni hian Ka tan chahna min thlen tu mai a lo ni si. Malsawma Photography. Chibai ule, hei zanin chu khual duam ka nei a, tunlai Mizo zaithiam lar special em em mai maw, US pawhin an sawm mek, Zela Rosanga nena an sawm mek, Lilac umm kei chuan hriati ka ti mai a, i a ral khat atang hian chuan ka rawn ti lang dawn a, amah hi content ah kan hmang ang. Chuan helai hian Pi Chamtei, Pi Chamtei te nupa an lo kal a zan in tlaiah hian kan chhungkua min duhsak em em a, anni hi tun hnaiah kan tlawh hman miah a lo a ti mai ang kan buai ve vangin hei helaiah hian arsa min lo pe a nih chu Chamtei chicken grill chungah kan lawm khawp mai hei a a pasal nen an lo kal a Pakima nen ih I pi chu i zawh a ri lutuk. Ar pum, ar pum te, ar ke te, ar bawp te min lo pe a ni. Hriati ten an khel ang. Laila ki ten an khel ang. Tichuan te hi an haw leh nghal dawn a, ka ti lang ve hram duh ni chhan chu an hmel hi a lang lo ang tih ka hlau a. Zaninah Laila khi ka rawn zaipui anga vawi hnih khat vel. Chuan content tha deuh kan rawn siam dawn, i hmuhnawm dawn. Zai a fim kan en thei dawn nih chu. Tichuan te kan lawm tak tak aw. Pathian malsawmna lo dawng zel sela a mi min duhsak tu an nia. Hualngo hmun peng bulah sawn peng penna bul chiah sawn Aizawl lama tal kalin dawr an nei a, Chamtei Chicken Grill tih kha a lo in tar kuau dawn a. Tah chuan in lo dawr ve vek dawn nia, mi rilru tha. Nupa an ni, an fel em em a ni. Hei kan nu lo haw chiah a, Chamte te nen hi chuan an inhmu tawh a, lo kal lo se chuan Nutella kan hmeh dawn a, mahse arsa kan hmeh thei dawn a ni. Kan van nei hle mai kan chhungkua. Aw hei, i Changtei leh Lailaki thla ka laksak a, an hming hi kan sawi lawk. A dum zawk hi Lailaki, chuan a sen zawk hi Chamlaki. Arsa lama chu Nilak. Ah, tha e. Changtei hian Lailaki hi a vawi khat hmuhna tho a ni. Kan inah lo inhmu chiah ti hian van neih thlak hle mai. Live in. Live. Pawimawh tawp. Pi Changtei te an haw chiah a hei. An awm ve dawn amaw ka tia, an hmanhmawh deuh a. Chuan hei Hriati hi, Lailaki hi a hma atang tawhin kan ina lenga zaipui hi ka chakna rei tawh a, hmanah khawiah mawni a buai deuh laiin remchang a lo la leng la la zai dun teng aw chu ka ti zuai tawh a, a hre tawh lo maithei a ni pawn. Vawiinah hun remchang deuh mai kan nei thei, an lo leng hlauh mai a Pual Bata nen chuan ih. Rem leh rem loin kan tihpui dawn ni, in salai kan nia kan hnawk ang reng khawp mai a, a zai thei tho tur a ngai la inchep deuh hlek ah pawh a aw mawi tho ang. Ka hriatna hmasa chu i hriati hi hmanah a video pakhat a zai lai emaw ni hi chulai chuan mipui hriat pawh la ni lo, a aw nalh kan ti khawp mai a. E, he nau chu a rawn lar chhuak ngei ngei ang ka ti sawi a, reilote a rawn lar chhuak nghal a, tunlai phei chuan sawmhlawh ber pawl a nia, tin nichin a ka sawi lan zauh ang khan USA lamah pawh tunah hian zai tur hian sawm mek cheu tiraw? Umm, tun Rosanga nen eng in thlen chin chu chu in buaipui? Aw kan buaipui mek visa. E, a nih chu. Reilote an zin thei mai thei a, lawmpui awm khawp mai. Chuan vawiinah hian thil pakhat Grace Tours and Travel hmalakna in thla leh March a nih chu thla leh khian Malaysia Kuala Lumpur ah Mizo kut sorry Chapchar kut an hmang dawn a, tah chuan Grace Tours and Travel hian zin a huaihawt dawn a, Lailaki hi an zinpui dawn a ni. Khilaiah pawh a zai dawn a reh a remchan dan angin programme an an siam rem dawn a ni. Tichuan a hun tur kha engti nge kha? A hun hi March ni 17 atanga ni 24 a nia. Chuanin Aizawl atang ni 17 ah Aizawl atang kan chhuak ang a, chuanin ni 24 ah Aizawl kan thleng leh ang. March ni 17 atanga ni 24 a nih chuan a hun a tlem tawh a nih chu. Thla leh mai nih tawh avangin Kal duh kha chuanin lo inhriat tir ula, Grace Tours and Travel number hi hnuaiah kan rawn tar lang ang a, tah chuan ih Mizo ah sorry Mizo kut han tih tih ziah ka tum aw, Chapchar kut Malaysia hman pah ni bawk, khilaia enjoy pah duh bawk tan chuan kalna chance tha deuh mai a ni a, tin zaithiam zinpuina chance tha deuh mai kha ni bawk ta a ni. Chuan ih a kal man leh eng emaw vel kha chu nakinah a hotute in lo be mai dawn a ni, hei number ka rawn tar lang dawn a, tah chuan In lo in hre chiang dawn nia. Tichuan, sawi belh dun nei min za i in zin turah hian. Aah aw a nuam dawn a. A nuam dawn. Umm kan zai ho dial dial ang a. Lo kal vek turin kan sawm tawp mai cheu ni. Aw. In inchhir lo ang. Aw. Za zai lam thil kan sawi ta sa sa. Engtik chinah khan engtik velah khan i zai tan? I naupang te tawhin i zai em? Aw aw naupang te. Aw. Naupang te atang tui ve char char ang kha. Zaithiam dang ka lo kawm tawh thin te ang deuh bawk hian hmeichhe lamah chuan zaithiam hi hmeichhe lam aw hi a inang put put thin a ni. Tah chuan entirnan Mizo hmeichhia chuan Pi Dadui te, H Lalmuan Kimi te, tin Pi Lalngengpuii Famchang ta te an aw danglam a ni. Chuan tunlai hmeichhe zai rawn danglam zak chu Lailaki a aw hi a rawn tham Rawn tham soft chho em em ta a ni. Hei zaithiam ka tihna a ni a, tin aw pek hi a thiam em em a, khawiah mawni ka hmu bawk, youtube lam hi ka en tam lutuk lo nain zai zirna ang deuh engtin maw i tih kual vak vak kha ka en tawh. Aw, a green rocket ho nen. E e e, khami kha ka en a, i zaithiam ka ti lehzual. Va lawm ve. Aw, a aw kha duh tawkin a control thei a. Zai te pawh zirtir thei hial ang ka ring a duh tan chuan chung vel chu nia. Vawiinah hianin request ka nei tawh a ni chinah hla pakhat emaw pahnih tal hi chu min sakpui ve tura ka ngai a rem chuan a rei dawn lo a kan content hi ih tih tur dang te an la nei dawn a kan zai pawp mai dawn. Zai pawp ang, zai pawp ang. Vawiinah a rawn leng thei hi ka lo awm hrim hrim lo leng lo vawiinah hian lo leng lo pawh ni se Pathian in rem a tih chuan ah In thar neih zawh hnu lama han zaipui kha ka tum sawm kha ka tum hrim hrim a, marawh chu Pathianin hun remchang a rawn siam a niang chu hei hun tha deuh mai tum lawk pawh ni miah loin kan nei hlauh mai, Pu Albert-a nen a rawn tleh lut hlawl mai a, tah chuan Kan zai dun lawk dawn a ni. Ti hian keyboard lam hi guitar nen nge kan zai ang keyboard nen keyboard ah hianin mic a awm a mic hian a nalh zawk ang a tawh ti hian engmah kan la ti lawk kan la ti lawk lo a hla ka thlang dawn a ka thlan duh chu maw ka sak i i ka ngaihthlak chak chu maw nangmah i khatah hian thu daih rawh helam hawi hian lo thu daih la i a thlawn mai maw kha Ka ka ngaithla chak. I sak aw. Ka thlawn mai maw? Aw kan zawng lawk ang aw ka thiam chhuak lo a. Nita rinawm takin. Aw tunah hian engmah inzir lawk na pawh awm chuang lo a, kan lo tihsual palh pawn min lo dem lo ula aw. Kha chen i tan rinawm takin ka lo nghak che mahse ka rin phak loh rengin kan vang khawpui lamang i lo let leh ni hian ka tan chahna min thlen tu mai a lo ni si. Ka tuar a van pui lo chim tuar zo hian ka in ri nem maw i tan ka rinawm na a thlawn mai maw. Chang hina kan sa dawn em? I thai kawi bia thu hnuhnung kha Ka chhiar nawn pawn then a thu reng reng a awm lo. Kan vang khawpui lamang i lo let leh ni hian hmelma an ka i tawng sual nge min lo der zawk. Ka tuar a vangpui lo chim tuar zo hian ka inring nem maw. I tan ka rinawmna a thlawn mai maw. Chang thumna aw. Vawikhat chauh tal min ngaithla la. Kha chen i tan ka hun leh nun pum ka phal thin. Tuna ka nun khua ro thing iang uai leh mai tur. Hmangaih tui nem nang cho lo chuan ka ding zo lo. Kan vai naw ka tuar a van pui lo chim tuar zo hian ka inring nem maw. I tan ka rinawmna a thlawn mai maw? I tan ka rinawmna a thlawn mai maw? Kan lawm e. E a zai thiam hle mai a, i inring lawk miah loin ka ka perh pui a, a ka perh pui chu ka hmeh pui a, ka kut a khawng lutuk a ka hlei thei lo a, i hla ka thlang leh ang pakhat hetiang aw gospel hla sa heti hla ka hre lo lutuk a tun mi pawh kha hei a bridge engtin mawni han kal deuh kha ka ka bengin chuan a hria mahse ka ka va hmet ngam lo a ni, ka ngaithla tam si lo a chuan. Pathian hla kan sa ang. Kan kan rawn sa kan rawn thlang anga kan rawn sa tawp ang. Aw zai mi ve ve kan inkawm a, kan hla sak duh zawng a inang lo khawp mai ka tih chhan chu gospel ah pawh ka sak thiam kha a sa thiam lo a, a sak thiam ka sa thiam bawk si lo a, chuvangin kan lai tanna chu khawvel sual nasa kar a leng kan ni tih kha a sa thiam tlat, chuvangin ka sa thiam ve tho a, kan play ang. Krista ka lungpui leh ka inhumhimna mang an ni a ka bikna hmun ka thla i thuk ru a i van in hawng chhunga buaina ten an chim phak lo. Thlipui lo hrang mahse hlo awm eng pawh lo thleng sela. Ka tan i hlut zia ti zual tu an ni si tuarna pawh ka tan hlawkna. Khawvel sualna sang zel kar a leng kan ni thenkhat ten tisa an chhuang a keini thlarau zara Krista chhuang tute chu a van. A zai thiam khawp mai. Khatiang hla kha chu sak nalh har chi nia. Zai si nawt tak a ni. Tunah chuan Miss Lailakin chawhmeh chawhmeh min tem sak ang. Bawihte exam zo chiah a, Vawiinah zarkawt kawnah ka hmu a. A mak khawp mai zarkawt phei ah. E a la lung vung vung mai hei. Pi Changtei chicken grill thil min rawn pek hi Pi Lailaki ho in kan ei ang. Lailaki hi zaithiam ka ti lutuk a maw tak tak in zaithiam han ti ngawih ngawih hi ka nei khan viau a hei chu ka ti tlat. A huphurh awm tawp a lian lutuk a. Camera man hian a tlawm tawh a, kan ei khum ang e. Kan camera man hi a ri a tlawm em em tawh a. Chuan enteh i program hi khat viau ang tawh. Aw khat ve tho. Tuna kan ina rawn kal hma chiah khan Aizawl club ah thla ka la a, a hlai a ni. Nang pawh nang pawh full ve tho lo. Nge Pathian zarah. Full dun kha. A tui a. Tui lutuk tui lutuk i cham i tiraw. Cham tei. I cham tei te aw i cham tei te arsa te tui hle mai. I cham tei hi zai thiam tho ania a aw te kham ang a. Umm zin bawk kha Lailak hi bula zin duh kha chu in pek ba deuh hlek a ngai ang a hun a chawp chilh ang reng sia mahse Malaysia nuam tuk ringawt. Mahni ah Doctor Shakima ho in an kal a, kar hmasa lawk han kan hawng a, nuam tak a ni. Kan chak tawi tuk thung te. An street food in han ei dawn nia, mahse hei ai hian a tui chuang lo. Fak thiam deuh. Pawisa ka lo thaw. Pawisa chu reng rawh. Lo ei ve tawh mai la. Nge ka rawh ei ka ei buh tlat mai a thil tlam nan. Hei hi aw thil ei chak deuh kha ania kan camera man. A thil tlam em em a. Grace Tours and Travel neitupa kha ania chuan an zin tur chungchang te pawh kha sawi ve se la. Rawh, ka va mawm rih ve mahse kan sawi ang. Aw, sawi rawh. A kal tha duh zawk mai hei, kan ti chhin ang aw. Mawm lai khan a tha. Hei, Ticham tei, ka chumi hma chuan Ticham tei arsa hi a tui lutuk. A ke, a ke ngat leh nghal hei. Hei hi kan ei dawn tih ka hria, ka lo inhriat ril ram a, chhunah engmah ka ei lo ni. Chuvang chuan kan thusawi zawh hian kan chhunzawm leh ang. Hei, Lailaki a lo hman hlauh mai a, Malaysia tour program kan siam tur chungchangah hian ka lawm hle a ni tih kha kan sawi phawt ang a. Tichuan khi lampang Mizo Society of Malaysia te nen in bia in tichuan program hi kan siam a ni tih kha kan sawi hmasa ang a. Ka mahse ka record lo nia. A ka ti mai mai, sawi chhunzawm rawh, sawi chhunzawm rawh le, sawi chhunzawm rawh le. A van sual e aw. Tichuan kan zin hun tur vel chu kha an lo sawi chiang tawh a, chuan kan tlawh tur hmun kha kan la sawi lo ta a. Mahni kan kal khan Doctor Hrekima te nen kan kal khanin Kuala Lumpur chhungah kar khat vel kan awm a, kha pawh kha kham awm lo a ni. Mahse Kuala Lumpur chauh ni dawn lo tun tumah chuan Langkawi an tia, Thailand-a Pattaya lampang ang side tuna kan kalna tur Phuket ang deuh hi nia, beach nuam tak tak awmna ang ang te kha. Ih kan kal tel dawn bawk a ni. Khawpui leh phiar kar te kan kal dawn tihna a nih chu. Beach kam alawm. Aw beach kam beach kam ah. Aw tunah hian Kuala Lumpur ni chiah lo Kuala vawt seng seng aw an kal tel dawn nih chu. Chutiang chu nia chuan ih a booking hi kan close hun a sawi thei lo. A chhan chu hei tunah hian advertisement hian a rawn chhuak ang a ih booking kha a rawn ti hup thei. Chuvang chuan hun a tam tawh loh avangin booking ti hmasa a ti chiang hmasa sa kha ni mai. Tin ka sawi leh duh chu Grace Tours and Travels office hi Changur kawnah Changur kawn atanga kalin Holy Cross Bakery opposite ah Changur kawn in thlen khan Holy Cross Bakery in zawt anga chumi opposite ah chuan a awm a ni. Tin booking ti duh te tan kan hriat ngei ngei tur passport office ah submit a chuan payment. Kan tih khan a kal tur te kha kan confirm nghal a ni tih kha ka sawi duh a ni. Hei mihring kan inang lo a, kal duh si mahse rawn muang chang deuh hian awm thin. Chungah chuanin thil tih tur tul a awm thin avangin thil an zin chhuah dawn hian kha rawn chet ran deuh a ngai dawn a, passport office a in rawn submit a ngai a ni tih kha kan sawi duh bawk a ni. Ka sawi tha em? A chiang khawp mai. Chuan a ni leh, Pi Chamtei chicken grill RK hian ei lawk teh, i ril tram bawk a, han la chhin teh, ka ei dawn ngei pawh ka ei chang. A khawi ber hi nge Ka ril tlam lai tak a ni maw? Hmel lutuk a maw? Hei pi Chamtei te in fel khawp a, saw lampang kan tlan pelh saw chuanin kan thil ei in na ber a saw nia. Kan ei thin maw hei chuan aw. Pi Mendir ei chak ve dawn mang e, ka ko thla ve dawn mawle. A van tui tak em. Aw. Hriat i nui lo za. Mark Wens a tih dan in aw. An ei ve chin teh a pakhat. Ar ke ei ve chin rawh. Ar ke ka ang vek Ar bawp ar bawp pawh ei a a bawp i ang chuang hlei nen. Hei kan lo sawi chhunzawm anga hriat te nen hianin kan inbiakna rei tawh a. Tun a rawn lar chhuah tak tak hma atang hian kan lo inkawm a, kan lo zai ho tawh a ni. Mahse, ani hi chu a rawn thiam, engtin nge tiang a thiamna kha a rawn pun belh a, hetah a rawn inhlang kai ta a ni. Nang chu i thiamna hi tla zel a tawh. A tla thla zawngin a kal a, zai lamah chuan engtin kawt hi a hniam tul tul. Mahse englo hei thiam a la mi? Laikhum zala tlaikhua kan var lai tih kha. Thailand zin pui tura te ka lo sawm tawh thin a, marawh chu program a ngah ve em em a, tun tum hi a rawn hman hlauh hi kan lawm em em a ni kan zin pui thei tur hi. Ka rin aiin boruak hi ngam daih mai. Marawh ka ei ve duh sia ka kawm rei lo ang che. Min lo kawm rawh min lo kawm rawh min lo en rawh. Chamte chicken grill arsa kan ei hi chuan lawm hi kim a ni. A ke a ei tui lutuk. Hmanni Chawlhni hmasa hmasa leh lawk pawh khan Pi Chamtei chicken grill te hian chawi ah min sawm a, kan va kal tawh a. An an dawr ran an dawr ran tir khan ka vlog chak a, an lawm em em ringawt mai a ni, a mak ka ti khawp mai. Tihian a khat tawk hian arsa min rawn pe reng mai a. Pek reng tur emaw kan tih ang tih kan hlau zawk khawp mai ke ni hian. Dawn reng tur emaw tih hi awl thin a. A ruh no tui lutuk. Ar ke te, ar bawp te, ar hemhim te in order duh chuanin hei a hnuaiah number ka rawn dah dawn nia. Ti cham te hi chicken grill te hei a ke pawh hi ei tlak tak a ni. Tihian chhungkua ang ten order a ei rep rep chi nia. Hei arsa kan ei a kan puar ta a, thil tihpui tur lawk kan nei a, chumi zawh chuan an ni hian kal mai ang a, chuan thil dang ka rawn tih chhunzawm leh dawn nia, kan lawm dam te awm chuan nakinah program tha zawk kan siam dawn nia, a chawp chi leh rawn kal thut a, engmah ka inring hman reng reng hleinem. Ni lo se ka kham hmul te ka lo met ve deuh mi dangah ka ti dawn nia zai vel maw chuan hriati hianin i promotion video a siam lawk dawn a ni an zin tur thil velah khan sawi leh sawi hnu Malaysia in lo kalpui vek dawn nia thla leh a ni nghal dawn a in lo zawk tir dawn nia number ka rawn tar lang ang. Lailaki hi kan chhungkua kan te berah lak kan tum ka lo le helai hian aw. Thla kan lakpui dawn a. He ber dawn ni maw? Chuan Bawiha khawnge a sir berah sawtah pawh awm dawn e. Thla kan lakpui dawn a ni. Lailaki a lak a ni. Kan lang kim em? Zaithiam i ti em? Ka ngaithla char char kei chu. A ni maw? I ti em? Mizo hmeichhia chuan ka duh ber pawl a ni. Aw, nang? Kan nu chu a sawi dawn lo, zaithiam in ti ber. Keimah. Thla kan han la lawk ang e. Lailaki te an awm tawh lo bawk a, Bawiha kan lo kawm ve thung ang. Lo kawm lo la. Aw, tunlai eng nge tih thin? Tunlai chu lehkha ka zir a, lehkha ka zir loh leh thil ka ngaihtuah a, hmalam hun ka ngawr ngawr. Hmalam hun tur. Ngaihtuah ngawr ngawr a, hei patling hei a chang leh thin hei ka inhmu fo a, patling ti ti te nei ve leh zauh thin a. Aw, patling ti ti kha tha. Chuan kan naute hi kan kawm lawk teh ang. Eng nge tih thin nang? School a kal thin. Aw, school a kal thin. School hi kal mawlh mawlh mai tur a ni. Chuan basketball hi khelhna rei tawh em? Rei tawh. I duh chu lo sawi rawh le. Eh! In la val te a. Basketball ah maw? Bawitei nen pawh Bawitei ka lo zinpui ve lo ni tawh. School an chawl chiah sia. Pawilo, Thentlang ah kal rawh se mi chu. Ka pu te khuah a Pu Zakunga han tlawh rawh se. Chuan hei Chamte chicken grill hian min rawn pe hnem lutuk a, a bawp a la chuang a. Chuan hetah a kel a awm teuh a, helaiah hianin ahh e e e e e e e e fun a la tam lutuk khu. Khaia kan va lawm em e aw pi Chamte chicken grill tihian in ei ve chak chuanin in lo order thei vek a ni kan ni hlawh khawp mai aw umm helai chen hi kan tih lan thei ni rawh se kan vlog ah ni dangah family vlog a hran pahin rawn ti dawn nia hei. In ka thleng chiah a kei pawh ka la inthlak bik lo a. Le, a tawp nan zin tura sawmna in rawn ti tawp rawh le. Thirtu zawng zawng te, tun video hi lo entu zawng zawng te kha hei Malaysia nawm zia mahni khan kan han tem a ni. Kan tem chiang khawp mai. Kan tem chiang khawp mai. Kan mitin kan hmu a, kan beng kan hre bawk a ni. A lo nuam khawp mai. An kawt thiang zawng te kha vlog kha in lo en chuan in hmu ang a. Chu chu kal nawn leh sak kan tum a ni. Chapchar Kut programme te a awm dawn a tia khilai Mizo hruaitu ten, khilai Mizo society ten chu chu kan han kal nawn sak dawn. A ai hawt zawkin a ni chu. Mi zawng zawng lo kal turin an sawm che u. Bye bye rawh le. Ran chaw leh ar note thatlawmna hmunpui, Quality Feeds, hun thar veng taxi stand ah hian lo leng lut ve rawh le. Japfa ar note thang duh tak, First dose vaccine pek sa kan nei a, Indonesia technology tha tak hmanga siam Japfa ar chaw, ar farm lian te, hausakna thuruk, ar than duhna satui bik, ar ek rim chhe lo, thla khat leh chanve ar hralh zung zung theihna ar chaw hek lo, helai hmunah hian kan kawl bawk e. Vawk hrisel leh immunity chakna tel tam, thianghlim leh rimchhe ve lo, Japfa vawk chaw kan kawl bawk a. Sorkar phal chin polythene thlengin kan nei a, zuar chhawng duh te khan min rawn be zel dawn nia. Quality Feeds hun thar company peng taxi stand.